kum sangkhat zakua somni le pakhata khan Sweden rama nu patuak nau pangte te chuan pathian kona nianga in Congo ram thim an pana mission station missionary te omna turata na an buat saya chuan lut vero in chuta chuan an mani trongang mangve pu Erikson satanu pa an muwa an lime mani ti chuan pathian tanpuina dilin theito pin an trong traya pathianin an rong bol zel dan tur ako mu theinan tin ni engamazat mai chum huna chuan chung ko pani te chu an trong trai ani ti chuan trong trai chan na an dona chu ram pil ril zok lu ta thing tlang khuwa alali su Krista chanchin la reve ngai lo te lu chua chu ani tamau mai chum huna chuan an chung ko ni chuan an kalta ma se chulai huna an lal chuan lu alo phal hau lo maya kan pathian biakte an thin rimanga keimani hian kan tor phang chu wangin nangni hin ron lu thelo wang ati ta top mai ni beidawng du lovin chum huna chuan an han om veren rona ma se an khonaya po chon lal chuan oma phal ta hau lo maya khuatanga hladeu taka chuan puanin te kain an om ve ta top mayani chumhuna chuan tlo po tu po an nei lem lova an tlo po tu nei chun chu lalin an hne na artui zuar tura phalna pek mi panau pangchau aniam ti chuan kum an om tlinga chumhuna chuan ram hnuai mai ni wangin malaria natna ten veya an dam lova ko thalo natna te an veya a hreom na satak mai an tuar ani ti chuan le an lal chuan kho chunga lu chu arem ti ta hau lo maya kum khat aral nuwa po chuan an mangange me maya pu Erikson stanu pa chuan kan tuar tam to pathian poina hra thiamang ti in mission station lama chuan an let san le ani amai ro chu pu David atanu pa ro chu in ti pau khawin hemi te hian chanchin than threnge ngei turani ti in chulai huna chuan an tum ti ruin an bu an khuar ngat sau sawa amai ro chu malaria an veite chu kiang hlei theilova kum ni anom nuwa po chuan lal chuan kho chunga lu ala phal ta hau lo mai ti chuan pu Eriksona nupui chuan naw alo pa ya hrin hun alo ni vele tareng mai kum sang khat zakwa somni le pathuma khan pu David anu pui sia flat chuan naw a ringa malaria ve ani wangin le adam lo na an lo nei thina wangin natna engamon lo nei wangin a chawe em maya anaw hrin atanga ni som le pasaria a thi zuita ane pu Erikson chuan a hethiam lo em maya pathian chu chhal ta piep maya he muna hian nangma ko na nge nianga in kan kala ma se kanu pui nun na latur chavin he huna hian min lo ruai ni nang hi pathian rin tlak poi ni lo tin pathian chu chhal ta piep mai ni ti chuan mission station lama chuan a fa nau sen te chu a kengta a kalpui ta pu Erikson sten ne na chuan a peta ani min lowen kol sakte u tin a peta ti chuan le pu Erikson sten u pa chuan adin mun chu hethiam takin a fa chu an lowen kol saka ti chuan pu David chu Sweden rama holein nupui te nei le zule sa ne na khosatani pu Erikson ten upa po chu an dam rei hau bik lova chu naute aina an la ka tanga thariat nuwa chuan tura hrai wangin an thi vele ti chuan enkol tu nei lo aina chu bai vai ta ka om lai chuan American missionary nu patuak fele mai pu bar ka te nu pa in fatan la in America rama an thuai hoa lekha te zirtirin pathian thu ten zirtira chu pathian thu zirna hmuna chuan tlangwal fel taktongin pasalatan aneya chuwa pasal chu pathian thu zirna seminary ya ho tu pa ber ani tanghe nge ani ti chuan le
anin nei kum som ni le pangana alo then chuan chol an la Sweden rama an kalta ti chuan apa zong chuak turin theito pin tran an la ninga zet mai an zonga an beidawng em towa voin chi a hi zon na hun kan nei to ni tin theito pan chu le ani rukna chuna pa chun va muta apa chunat na khuma lo muin azuin na sat luata wangin thin thalovin thin nat na nein alo mubam mayam ti chuan fanu chuan kapa ke ma ngei kani ai nai kha kani tin apa chu va pom ta apa po chun lo pom let ve lein an bianga chun mit tui asur ta zung mai ni ti chuan ai nai chuan kapa khang kan chunga thil thleng zong kha pathian rem ruat na vekani a han ti dek deka apa chuan pathian hming reng he in chunga hen soi ka phal lo kar kari hriata ka hriat thei china reng ka omna hian pathian hming lam ka phal lo ani ani pathian in tia hi kan chung kwa le kan nun min ti chetu ni inu nun na la tu po kha ma hi ni a han tia ma se ai nai chuan ti hen a thil fia kapa ilar rengem khami panau pang artui zuar train in hena lo kalakha kanuin lali su krista chanchin a thil thin ti hiatiro ani kha christiana in pe in kha khuwa mi zong te po khan amarong bol na kal tangin lali su krista chuan lo pom vela le chandam tu atan ti chuan an kholal ngei po kha christiana in pe in school te an dina tuna chuan mi sangtam tak khamuna khan lali su krista hnung zuin nom me kan ni ti han soi chuan pu david thin lung chu nat takaden anita ti chuan pathian hena in lamle tin lalpa min ngai damang chekati sualani kanu pui thi na khai hrem na ka lo ngai ma se chanchin thachi tuna tura ta na irem ruat na lo ni reng ani ti ka hiata wangin lalpa ka wazak tak e min ngai damang che atia pathian hena ain lamle tani ti chuan le ai nai te hona tangare lo te a chuan pu david a po chu a thi zui ve ta ti chuan chumi a thia tanga kum nga na chuan london a christian te in mu khom na a oma chuta chuan congo rama tanga pafel tak mai local chuan a zan khatna thu soin ne so tak mai in congo rama christian chanchin a soya anu le pa te omna mun nge nia a hiata wangin chu pai na chanchin a soite chu anu le pa te rong bol na mun nge ya ni ti a hiata wangin thu soi zo chuan ai nai chuan chu pa chu awa pan ta top maya kanu le pa te hre ve nga yem an ni chu tiang kha tiang chun nia chum muna chon rong bol nan ne ti han soi chu pa chuan khami panau pang ngei kha kani inu thi lai po ka ria a thanom na po kala ria sin ti in chu pastor chuan a chanchin zong chu rilta anin poman trap du na inu thi na wang khan khamuna khan kan omna muna ngei khan chanchin thra puan darin alo om ta ni ti in ahlim takin chanchin te anin ril ton ta ai nai po chuan kha me chenau pang ngei kha kani ti han soi chon chu pastor chu ahlime em mai ni unau du tak te u voina hian rong kan bol na in chung khura ani emo khotla nga ani emo ram thima ani emo rong kan bol na achang chuan kan rong bol na teng te hi pathian in mal a som lo nin kan ngai thina ara chua muin be sei reng in kanom lain ara reng ara chua reng mu lo kan nei fo thin achang chon kan rong bol zo lai le kan rong bol lai ngein kan rong bol na ra chua chu muturin kan in be sei thina amma ero chu mutik reng kan nei lo thin sumtam kan senga thatam kan senga bible study te kan neya lali su krista chanchin thra la hello te na chanchin thra kan puanga din pathian thu dik fam kim la hello te na pathian thu dik kan thria theina turin chanchin thra kan puanga ama ero chu ra chua kan be se yang kan mulo fo thin ma se unau du tak voina hian kan thria ta na poi mo chu chi kan tu phot chuan lalpan mala som don ani ti kan thria ta ngai ni pu david a po khan a hre thiam lo ma se kha mun mi panau pang an hne na artui zuar train lali su krista hne an thruai tang khan chulai muna chuan ring tu tam takan lo om pha nei voina hen chi tuila
chu chia chu eng tik ni amo lalpan ala ti tria kanga lali su Krista nung zui tu le ring tlat tu an lo la suak nge don ani ti kan triat apoi mo le in chung khura po fa te kan zil na ko nga te achang chon kan beidawng fo thin ma se voina hen kan fa te ne na thu thatin reng a chitra lali su Krista chanchin thra zirtir na kan tu phot chuan kan be sei ang ra chuam mulo mai la eng tik dia mo chuan chu kan chi tu chuan par ala chuang nge don ani ti kan triat apoi mo le sam number za som ni le paruk a chuan tiang hian kan hmuwa mit tui tla chunga tu te chuan lim takin an a tang ti hi lali su Krista chanchin thra kan thil na konga mit tui tla in buchi fe chua pui mai ila lim takin lali su Krista ne na kan la huai ho don ani ti hi kan thria ta poimo khop mai voina hen u nau du tak lali su Krista chanchin thra kan thil na konga i beidawng lawang u theito pintran ila zelang u lalpan malsom vek cheuro se amen